September ni thum zir top ni ring lo te hne na chanchin thahil Bible chang chiar tur chanchin tha lukaziak bungli chang sompore le sompakwa pathian thui lo ngai thang u riang vai te hne na chanchin thahil tura mi ruata wangin lalpa tharau chu ka chunga ani chuan sal te hne na chuana thu le middel te hne na mitwar nei le na thu soi tur te ti du da tur te chuatir na tur te lalpa lung oi kum thu soi tur te in mitirani ti hi ti le bung sompakwa chang soma boral te zonga chandam turin mishing fapa hi a local ani reng ani atia ti hi ani atu thiang lim kan chiar te pathian in mal som no se abu chung thu chiar le nga lange ring lo te hne na chanchin thahil Pentecost nia tharau thiang lim alo thlen na tang khan zirtir ten chandam na chanchin tha lomom zia an han hriat chian meu chuan soilovin anom thailo midang ten hre se chu chanchin tha chu ring se ti du na in an thin lung chu a khatani voin thlengin chanchin tha an don lomom zia hrachiang tu piang in ring lo te hne na hrilan chaka an theidan kong in hrildan an zong thin pakhatna chanchin thahil hi la li suwa du zong ani ring lo te hne na chanchin thahil hi la li suwa du zong ani ya ama nge hi chanchin thahil tu masa chu ani ya riang vai te hne na chanchin thahil tura mi ruata wangin lalpa tharau chu ka chunga ati a chandam na chanchin hi mi zong in hria se adwa a khovel hun po chanchin thahil nan amang zo ani khovel chua sana wana alon don po khan azirtir te hne na khovel zong akala chanchin thahil turin thu a pezui lom ani kha chanchin thahil tu te hne na chuan an hne na omzel atiam nge ani hei hian chanchin thahil angai poimo zia ti chiang zulo me panina kan kiang hnaya ring lo te hne na hril tur ani khovel mason na lo thang zela nam sang kan in chen pol na satial tiela Mizoram chung le rampo na cheng te po kan kiang vela la li suwa chandam na chanchin la hre lo shim te hre to si ma se la ring du lo te tam takan oma chung mi te hne na chanchin thahil chu ring tu te ti tur poimo takani Mizoram chung ko hran tam tak chuan kan kiang nam dang ring lo te hne na chanchin thahil chung changa mopur tu bi committee siamin chung mi terem ruat na hnoya chuan an hne na chanchin thahil na kan be me kani office kan tho puite sum don na huna kan thian tele ni tina kan mu thin kan then nam khoweng te na hian engtin nge la li so chanchin hi kan hriat tir theang then khat chu an tong kan thiam lo wanga tongka kan biak theilo te po an ni theye kan che zia mangin emo an hriat thiam zong thu ziak mangin emo engemo ti zong tala an hne na chanchin thahil na tho hi ring tu mo phurna ani kan chen puite zinga nge po chanchin tham mo ngoi an la om reng thei camping le tu te thu hril emo atang khera la li suwa ring tur be sei mai lovin mani in chunga nge po chanchin thahil na thanem ngai taka thok tur kan ni mu phak lo taka mi veiviau si in chen pui le ni tina kan hu fo thin ngai saksi lo hi ring tu tha om dan tur ni in alang lo pathumna mun la zoka mi te hne na po hril tur ani adin tirata kan ko hran hian chanchin thahil hi angai poimo em renga kan then oma thu hrilin an kal chuaka an kiang vela nam dang ring lo hne na thei to pin an hril boka chutiang an bul hnai mi te hne na an hril ba kha chuan hun pui le hun bik engemaw be chanin Mizoram po na chanchin tha hrila fe chuan rem chang an zonga Good Friday le Christmas vela mani khuwa man lo khopa chanchin tha wanga fe chuak thin tam takan omani mason na halo thang zela hun rem changa kal chu mai du tok lovin hun mathok tur missionary tir tulna alien tiela mani in tum chop le ko hran mal choma missionary chuak an punga sinotin missionary tir dan fel zok le thazok aro manzela wangin ko hran mal tir le mani in tum chuak te po Sinot Mission Board nuaya an lut na sata kumtin na trul na mun na pia nga thok tura mi in pe lak sen lo an la om rangani
hei hian thalai ten ringlo te hne na chanchin thahri lan ve zia tilang ani he thu zia lai kum sang ni somni hian sinot mission board noya thoktu sang ni zasari somruk paruk annom mek ani india ram mipui vaibel chaza somni pakhat noi khat sing kwa sang thum zali somni pani sang ni som pakhat chher pui zinga za zela mi pani point pathum chau christian kan lani hian india rama chanchin thahri tu zia atilanga mun hlazoka chanchin thahri turin keimani nge hi khal theilo maila mun hlazoka chanchin thahri turin keimani nge hi khal theilo maila kan tran tlan na awanga thoktu mi thanem tak kan tir chuak hi kan vai rong bol tlan na vek ani ringlo te hne na chanchin thahri na thoktu chulal isuana ompuya ompui zel don bok chu ko shan nun na le chakna hnar chu ania ringlo te hne na chanchin thahri kan ngai tha hun chu kan ko shan chau hun ani don chu wangin in thla da lova chanchin thahri zel hi ko shan chakna hnar poimo takani chung kwa po chanchin thahri ve tu le chanchin thahri nana in mang le in petak chung kwa chu lali suana ompui thin chu tiang chung kwa chu belchian an dolin an thla kal zel te po an muingil thin ani in le lo ro sum tam tak nu che ai po in chanchin thahri do na thin lung nu che hi tu le fa te nan that pui zo kan ti kan tu le fa te that pui ngai tu ro lu chanchin tha nu che tu ra tran kan lak hi kan ti tu ra ni soi ho tu pakhat na ringlo te hne na tu nai na sa zokin engtin nge chanchin tha kan hril theiang ringlo te hne na tu nai na sa zokin engtin nge chanchin tha kan hril theiang pani na india rama hian chanchin thahril konga har satna apung tel tialin kan hria em eng tia hril zel nge tha berang